Number 5 high school te nen chuan in khel chanin game atang thale a number 5 school te chuan phakaran chhuah thin awangin anin ti buai le nak reng bok jang chawa score turan ti buai na lama teacher wang chu asutlu pala ni khoshelovin omzui ngal teacher wang chuan alua so wangin nursing room lama chuan amu ha dama director jang local nu chuan a hliam chu serious mel takin alan tira teacher layo hne na asup tu lo siam tir turin a cha zui bok jaw ran te class hawin director jang an mu chuan teacher wanga chanchin an zot sap hloma director jang chuan classroom le vek turin thuwa pethung jaw ran chuan jan wanga byak theinan jang chaw chu thil ei puya soma jang chaw 1 number 5 high school te game khel fair lo zia soi chuan jaw ran chuan fair tak khel lai an nei ngai lo thu chu a soi le mia jang wan mu ve le chuan jang chaw ne na chuan abyak na chan tur chu teacher wang mertelin poimo mel takin a soya jang chaw poin angai poimo viau bok jang wan a audina an mani lama en ve le jang chaw chu a signal ngala jang chaw poin ati tur shevatin teacher wang laka a in thiam lo thu chu a soi zui ngal mol jang wan chuan jaw ran thil tum om ang a sha thiam awangin an soi kwal do ma in teacher wang tan azir lai an ni anga ati tur ti mai thu a soya in thiam lo chan tur an nei lo ti in a hosan le ngal teacher wang class le tur chu jaw ran chuan lo nga ka in hliam chunga class la ka tum chu chol ha dam jok turin a shil teacher wang chuan ati tur hlen sham aril ruk wang ani lain akal lui ni chuan ti in thil thleng thei sang te jang wan chuan a soya teacher wang chuan jang wan thil ngai to dan chu high school zir lai tan ngai to pha ka ni lo thu chu a soi hial jang wan chuan kumsang ni som ni pakhata chang lo kala ni thu a soya a kumzat a zona po dik takin a chang bok teacher wang chuan thu dik takani arin melem lo na in zona a zo bel lawa jangwan soi angin chul chu atum ve ta zoka class an chan ma in jangi chu an class ho ma a teacher wang subject english a chuan tu ma fe lo turin a fui hloma jang chao poin teacher wang ti boyam bo aril routine sak an omani chuan a mel ma an ni ve ngal tur thu chu a soi bok teacher wanga class nei tura a in rin viau la in teacher juaron luta teacher wanga in hliam awanga aman a class lak sak don thu a soi chuan an phur lo mel hle mailinin teacher wang chu a chol hlena ngem ti in a zona chu engma shelo ang mai in jangwan chuan a changa jawran te chandun chuan office pan ngalin teacher wang chu akal lo nge yem ti an en fia ngala teacher layo hne na chuan a chanchin chu an zota ani chuan teacher wang chu ni chung vel a silarin thu chu alo soye lekha budora chuan jawran chuan shiyu na zui kwala zona zotin jangwan minga alam ri reng bok siyun poin basketball remote boy puilova azir lai ril ru peturin a fui ve boka jangwan chungchang boka soile zela wang chuan siyun chuan jangwan hi idu emni ati taringota jawrani ro in an class zong po zo se anin du ton lo zia vek an soi do na lo ti thunga jangwan ni mi sia chu adang dai ema jawran chuan adang lamna a mu thiam wangin alaka zo na chu anga hle bok school in season promotion video an siam tura class 2 zir laia changa director changin liu yu bai le shi yu na thlan chuan teacher wang chuan class sa apwanga ju kong chuan rot na danglo nein school in representative a thlan dan chu fulo ni in a sha a subject zong songa ti tha anga shu jwal hi adik zokin kashia chumia chuan keile liu yu bai chia kan tling chen shi yun a chalo ka tina ni lovin ka ngai dan kalo soya ni chu ati a athu soi chu tu main huwa ta an la law ami zian sha chana wangin an nui chu aza hle zok shi yun po in ju ko ngai thatnan ama an thlan na tur chu anyal ve boka teacher lai ro in thlak le tum na po nei lovin ma nia le khazir turin a chwa sana
Jauran chuan bus nang man lovin Jiangwan na hmurual chuan a dor Jiangwan in rin ma in a hnungah chuan a chuang kai thar Jiangwan chu alo phun a sa hle boka school thleng chuan in phurin anin hnial zui le bapa Jiangwan in a cycle da cha sak tura ti chuan I chia hlo ka ni mi ti chungin anor sak ve le mai boka anni pahnih lo hmutu Shi Yun le Yu Bai te chuan in ngei mel taka an hmu chu makan ti viawa Shi Yun chuan Yu Bai ne na chuan Jiangwan nen anin nel ve viawin a sha tawang chuan a chan chin chu a zota Yu Bai chuan Jiangwan ril ruput mang chu makati hle thu chu a soi Shi Yun po in Jiangwan chu danglam na riawa nei ti a chu tiang cha chuan Yu Bai po in angai ve bok Yu Bai yan promotion shooting nei na a kal lo chana zo chuan camera ma adin vel a pei lo wanga lo ti a class a zo rwala Jiangwan chuak ngal chu Jauran chuan shelovin biak mai atuma Jiangwan chu mutur lo om to lo Shi Yun ni na kauna lama chuan a kal ngala Shi Yun chuan questionnaires chan tur pe in rang tak tak a chang turin a ti a Jauran an a changkai na zo chuan ingai tuana man thiam na turin a ti ringota Jauran chuan zo na te chu chiarin Shi Yunin a mei chenai ber chin Jiangwan ani anga zo na te Jiangwan be chan veka changin a hlimpui phiana anom na pia lama mei che pakata mu chuan Jiangwan nia sha in a en vung ma seva potum lo chuan a chan zoma Jiangwan ne na Yu Bai lo kal chuan MP3 chu anin hlan le a Yu Bai chuan alo nga ka lom viau la yin Jiangwan ta ni ro alo kal man shim chu alom to ka tling hle thung director jangin campus sa midang anom nia a sha ta wangin torchlight nen chuan arun thok chhuaka Jiangwan te pahni an bi ruk rwalin Jauran te point bi ruk na tur chu an zong ve ngala ma se Shi Yunin a be ka thengil wangin an let le director jang chu alo nai to bok nen chuan lam tur an dap roi ringot vane thak takin director jang chuan an mani lam chu angai ven lo hlau Jiangwan ni te a hmuna lam chu apan zoka Shi Yun chuan in thiar fi hlim adu la yin Jauran chuan Jiangwan a telarin wangin director jang chu a zui ru a Shi Yun poin lo thei lo in a zui ve ngal director jang chuan an lama pan zel wangin Jiangwan te pahnih chuan alo lan hun chu an lo mak deuh top ringot an omna a thleng chep tia chuan Jauran chuan director chu alo aw hlawa director jangin engi an ti a zo chuan lekha an zir thu so yin Shi Yun chuan teacher la yo an a zun thu chu a shil boka director jang chuan oi cha lo ma se Shi Yun thu soi ni wang chuan oi sham director jang kal nu chuan Jauran chuan Shi Yun thu soi engpo an oi tak tak ti a mu chuan makati hle a Shi Yun chu lekha thiam thei takani wangin do ta soi ngai an ring lawani tu tengian ni chiang taka an sha lo wangin Jauran chuan an classmate te chu a kau chhuaka Yu Bai le Jiangwan te nen chuan anin en chap Jauran chuan Shi Yun ne na amo phurna len tura shilin ani point a boy pui ve don thu a soya Shi Yun chuan sha thiamin Yu Bai chu lekha zir turin class a chuan a shwai le ta Jiangwan chu mel rum photin a ho pui ve ta bok Jiangwan ni ro in a chong kam man du dan chu no pang chia alo ti le hle to zanlam class an zo rwal chuan Shi Yun chu a chuak ngala a lekha thlau chu Yu Bai chuan lo charin a en sak vat bok Jauran chan tura a zo na siam te khani in midangin an hmu hlau takin a thuk ru zuya Jiangwan chuan Jauran a hmu ve le school a shwai thleng tu ani anga thla ho le chu amo phurna ani thu chu alo shil I cycle khala chuan le ai chuan taxi ka hmangzok mayang ti in Jauran chuan a kal san ngal Jiangwan ni ro in alo ei lo viau to gate bula Jauran tlan pel chuan amang tha ngala Jauran ni ro in atum anga thila thlen lo wang chuan a phun zui nuwa Shi Yun chuan apa bula chuan Jauran question a che sakin a chan dan alung oi lo em wang chuan alan tira apa po chuan bi sak ve in mei chedang adu chu ilom lo ti na emni alo ti a Shi Yun chuan chutiang ram zung angai to lo zia chu alo soi thung
Jauran po anu in akaw na siya lekin angay tuwa na chu akom veng-venga. Anu in may tia angay tu emni tiya zo chuan chanchin thar angay thak tuiwanga tiday thung. Anu in si yun angay tu em tiya zo le chuan. Manlay nu anga thil zel din ching lau may ti in a fiam le ta le khazir chuan lam chuan a room lam chu apan ngal. Computer ma chu in email kalt langin Jiangwan chu ava bele a. Emoji tene na in ti zay fashion na ava biak chuan Jiangwan chuan ano panchia thak thu bok chu alaw soya Jauran chu alom lau le viaw to bok. Liu yu bai po in si yon thil thau a char mangin internet nen chang kopin aril su khlek dan te chu a chiar zawa. Apa local lai chuan lekha chu azir der le vat. Apa omlo ve le a chiar chun zom le a thil dangin aril ruati boilo nan le khazira in sorbing chu atung ruta le. Atu ka Jiangwanin promotion video a tel thelom pui thu soina te chu a shelo der ringota. Jiangwani chuan azir laya apo nyam phalo nan atlem thei ang ber mu adu to ani. Teacher wang class a alu chuan alu atuam bur bok nen. Tunge English subject representative azota Jiangwan ti lau chu azo na chuan a chong tlang le. Jiangi chu lau dingin representative ani thu asoya. Teacher wangan class bana a office a mutura ti chuan an hlau thong hlom hle to. Asiat na ahlaw niya ngayin hospital lampan vaturin an tihloma Jiangwani ro anuya lau zahle. Teacher wangan atider may ni tian siat nu chuan an thoveng hwai hloma an homework an tiyem tia zo chuan an o dual. Jiangwan kawa asoy chuak thayem tiya zo chuan in ring tok takin a thei thu asoya a chutir nuwa Jauran chu azot ve ngal. Jauran po in en lawa soy thei thu soy chuan soy ngal turin ati a athiam lau ti asya chian em wanga ni pakhat. Jauranan a kutawai kwalvel ringota wang chuan a chutir le ngal. An zawai chuan surprise na tura nei thu shilin kong kabula chuan a dinga. Jengjian Fei aron lu chuan an class ho chu an hlim hle. Teacher wangan in mel shatir na nei tura ti chuan in mel shatir kamamo to hle nem lekha ron zir le tur local kanilaw mangcha tur chewa local kani ati a athu soi chu an be sei lo lam dai ani wangin ngoi ringin an en ring ringot. Jengjian Fei chu a chan ten an hwal chapa athutluk na chu ati tak takem ti an zot bok. Meili poin alo le nana an be na sajia chu asoya mase Jengjian Fei chuan arel ru siam fel to in le khazir chu atuina ani lo ang bokin ahun khoral achula tilawa akalma in jangi chuan akalani chuan le to lo turina cha a engma soi boy lovin akal ngal bok. Jauranan engma soi lova en liam top chu an sha thiam lova Jan Fei chu chel an la du thau bok. Jan Fei chuan teacher wang ne na lekha thelu ngai thelu ta teacher wang po in a grade tenen enin university chapa ngaya lu thailo khopa scores ya ani ina shelaw. Jan Fei ro in university kalchu dam kho chuan ani kherlo ti ina changa mase teacher wang chuan no chho anga kaltir du lo wangin cholla angina kaltira thil danga abeidon huna skula chuan lut le thei turin a thlaliam bok. Jauran chuan Jan Fei chu afala bia in azir na ahlam chia ngot tur chu angai ngam theilawa a thin rim pui hial bok. Jiangwan ron langin Jauran chu aron beng daya Jan Fei chuan adu thlan na zalen taka aman thei thu soin ama boina ani anga nor lo turin a shila. Jan Fei chuan Jiangwan ne na chuan school atanga ka chwa hun hi inga khlel hle ti ro ti in gun hua university a inziatlin atum na chu du sakna der chu a hlan zui bok. Jiangwan chu angai ne me hle boka akal tur Jauranan dana tumna po chu Jiangwan chuan alo dang let. School atanga chhuak tur hian idu tak takem ni Jauranan ati chuan keima ringot po hian boina kanga lutuk a omle omlawin katan omzia nei law aril ru atha kwale lo nan beizok turini in kashia ati leta Jiangwan kal nal nal chu zuin athu soi chu soifia lo se ati le a Jiangwan ro in ama lama changa afya thu chu alo soi thung.
churan man chhungin Jiangwan chuan anu puin a thom na suk te a deliver sak china a deliver na hmuna chuan elevator chhiat awangin step a chho ngat ngat chuti lain jawran po inbual zawin dar thlanga chuan a in ena a zai pa bok anuna chuan ve nei lem lo ti chu a hriat hle kongka anun kik chuan anu nia nga in korpo halem lo chuan a honga Jiangwan nen anin hmurual chuan anin be sei lok lo ti hria zet chuan kongka chu a khar le ngal Jiangwan chu ha takka a om chan linjawran wanga ni ti a hria chuan a lom lo me hle a Jawran ro man hmu takin akora hak tur chu a thlanga a man hmu ang a in a thlang uluk hle thung kongka honma in perfume te chu a in ka phota kor hale sok sokin kongka chu a hong zuya Jiangwan chu lu turin a som bok lo hnial ma se a thil ken alak sak du lo miaw wang chuan Jiangwan chu alut vele tange nge a in tur lak sak lain Jiangwan chuan in chung chu a en kwala in omna building te hi kumrei lo te ya chuan an la ti chianga kongpui an siam thabok don ania ipa te ne na po in hi tun nai maya tiral su utiro a ret ala sang chhodon chau ti in mahuna changa let le ani wang chuan thil om ngei tur soin Jiangwan chuan thu ro na pe a jawran ro in ngai thu tak wak lawin anu le pa te in chen lam dai chu asoya apa chu US lama chuan om dai bok Jawran chu Jiangwan bula chuan alai hui to a akor hak dik lo Jiangwan nina a shil chuan hlip lovin nung lam chu malama da a ma se a chung lam tur pon lama da tho wangin Jiangwan chuan ala dik lo thu chu a shil le zakdu lovin ina chuan kor alet linga a hak war thu te chu a soi ta ringota thalak an tar te Jiangwan nin a en kwal chuan si yu nen an te lai thalak chu tu tenge an ni a zota Jawran chuan Jiangwan nin ngai dan dik lawa puta hlau wang chuan si yun ming soi chu a hre hle a si yu nen an thalak ani thu a soi nuwa a du lo chung anu ten an lak sak thu chu a soya anu in an kiu ta ti wanga tar chhuak ani thu te chu a soi te la Jiangwan nin an kiu thu a soi ve chuan a thoveng huai Jiangwan chuan thom no deliver tur langa wangin a hosana kalau puyang che ati po chuan deliver na mun tur shela wanga ti in Jiangwan chuan a hosan tanal nal an promotion video wangin si yun le yu bai te chu an lar hle a si yu ne ro in chu tyang zonga mi shat ni chu atu lo wangin a chan ten an fakna te chu aning hle a classroom chu a chwa san pha ringot bok Jawranan a hmu chuan si yun chu a bewata Jiangwan poin classroom ma meili not la a nga lai chuan an ni pani in bia chu a hmu ve bok meili lo chuan nuwa an kal tur chu Jawran chuan hmu ve in an kal yam thleng chuan a thlir zui renga si yun poin Jawran chu alo chik ru hle bok chu chhun eina hmuna chuan an chan hawin dokan pakhatan kil thapa an skula si yun alar ema wangin a chan chin chu an khel ber bok Jaw chuan minute som deuh thaw thla an lak to wangin Jiangi chuan a eitur te eivan zok turin a shila Jaw chuan nal taka a thala ka post chuan milarani ain be sei thu chu a soi ve bok Jiangwan ero in anun masa a Jaw lam live video like tu nei tlem set a hmu chungai toiletin anuya za hle a Jawin milarani ain be sei na chu ini lawang ati tlang mia a konfi ema wang chuan midangin makan lo ti viau bok si yun chan chin ringot an soi chu Jawran chuan a khaploma Jawranan si yun a haunat mel viau ni an shata wangin Jiangwan om chu anwam theilawa a puar thu soin a thosan makloma Jawran poin a cho chu lo ei sak tur shilin pai mai lo turin a cha hloma Jiangwan chu a zui ve ngal meili in Jiangwan zui ve tum chu jang chao chuan khapin a eitlem ema wanga le ebel tur chuan a cheutlat Jiangwan ne na a thin rim chan a sha du le wa zo chuan Jiangwan chuan earphone na wawangin a chang lawa a kalna ada nuwa Jiangwan earphone chu angai thlak saka Jiangwan chu bia in a zui kwal renga classroom lampan na nilawa Jiangwan ni akal chung po in yu ba ya muarin wang chuan a zui kwal ve zel bok
yu bai po in Jiangwan chu arukin thla lo lak saka MP3 anin hlan nu chuan yu bai chuan Jawran a hmu wangin thil dang soi pui lawin akal san nal nal Jiangwan ni classroom lampan tur chu an zoi le a dining hall a thin rim chana soi don chuan an bula local te thu soi wang chuan topin a phone a chu saka an thil en a hmu chuan a lom mel viau lo bok thalak chu Jiangwan hmu tir ve in khamia thlen ka hlovang kha ania atile social media lama chuan shi yun chu alar tak em wangin a chan chin chu an lo chui zuya a thawlai thalak chu alo dar le na saviau to zana chuan meili in Jiangwan run bia in shi yun thalak chungchang chu a run soi le a Jiangwan chuan la chuak thar deuh hlek te angai thlachin ti lo chu thil dang angai ven lo wangin shi yun ni chan chin chu alo shewak lo meili ne na po chuan hun rei lo te chung bak a o chuang lawang ti in anin biak na chu ati topa ani chu mahun atanga let li ani angin thil thleng dang lam deuh te chuan hun rei tak mi ril ruwa mun a ongai lo ti chu a hre chiang hle ani chu chun ei huna chuan Jiangwan chuan classroom man a ei tur pai te chu a ei zui mai maya meili ni na chuan dining hall a lunch an eya an hun khoral chu a uyom thu soin classroom a ei chu a fin thak zo ka ti a I dan hi naktuk maya college entrance exam ma chon tur ang veli ni ti in meili chuan dining hall lam chu apan sana meili kal nuwa Jawran po chuan dining hall pantum bik lovin Jiangwan ma chuan a chungoi ve reng ringot Jawran chuan ril ruwa ve nei ti sha takin teacher wanga zo na po chu engma chang lova class zo ve le lu swayan amitir ne na changa athu don Jawran ne na ashil chon chuan Jiangwan chuan alo she ve veka Jawran chuan shi yun za na thlen tu te laka phubalak du in ti dan tur chu atap kwala ama sabera chuan atum dani nakal theilo le phot ti dan chaber ni a sha chu Jiangwan ne na apui na dilani Jiangwan chuan a inrol na chan tur a sha lo thu soi chuan head teacher I thak tir theya teacher li da cha in teacher wang head teacher ra I da thei boka tunami hi chung ai chuan ol samjok alo ti a angin na a chan ma in Jiangwan chuan shi yun nen anin kar dik tak shat ma saka phut thung cafe a chuan Jawran chuan shi yun nen anin kom chaudan chu a shila shi yun chuan hetiang thil a thleng thei ti a shat awanga a tira promotion video po nara ni ti bok chutiang chuan soima se Jiangwan chuan shi yun a sha chan ve vak lo wangin ti ve tur a shelem lo Jawranan ati tur shil tur thu soi chuan a hlo tur chu a phuta Jawrana in huamang chuan Jiangwan chuan a hlo atan a hun adila Jawran chuan in ngai zona lam thil ni anga in a phur zia thupin in dei lampang a soi ka ya Jiangwan in ile khazir ti boilovin ati po chuan an soi tum athu mun tura chuan alangai fan I hun tia khan basketball I khelchin ai te I chol hun lai te ile khazir lo hun piang entirnan chhun chola holami ei tur min lak sak angte classroom ka ti fainia engkim min ti sak angte Jiangwan ni ti chuan alo ngai dan ang lo lu tukani wang chuan a chhong zok hle a chian ten sha chuan an thin rim pui hle a jang chaw chuan kut thak mai du hial mase meichia kut an thak theilo wangin engtin emo soi sakte chu angai to thleng man a thil phut chu makan ti ve em bokani Jawranan Jiangwan ni thil phut arem ti thu soi chuan makan ti le zwal